Awle hei kum 2025 December ni khat thla tawp ber ni hmasa ber kan lo thleng leh ta. Zpm sorkar kum hnih hmel December ni riat kum hnih hmel December ni riatah kan hmu dawn a, kum hnih sorkar kan kal mek a ni te pawh tih theih awm e. Pathianin min kaihruai a. Kan Minister te, kan ram hruaitu te, kan party hruaitu te, Zoram dung leh vanga kan unit leh block hruaitu te vawiin ni thlengin harsatna em em tawk lovin tluang takin Pathianin vawiin ni 2025 thla hnuhnung ber min han hruai kai thei hi a lawmawm a. Vawiinnia chhung inkhawm programme ah hian inkhawm kaihruaitu hi BC Tawna, PAC, zpm General Headquarters a ni ang a, hun serh hi Pu R Lalrinmawia, General Secretary, Upa Committee a ni ang a. Thusawitu atan hian Pu F. Rodingliana, Minister of State, P&E Department a ni ang a. An in thu a sawi zawh hian kan Minister Doctor Vanlalthlana thusawi tur engemaw party mite leh mipuite hriat tur thil sawi tur a nei avangin Ani hian thusawiina hun a nei leng a, kan programme a lang lo na a, hei tunah hian traffic jam avangin a rawn tlai deuh hlek dawn a, kha kha kan lo hre dawn nia. A hmasa berin kan hun serh hmangtu tur kan sawm ang a, Pu R Lalrinmawia, General Secretary Upa Committee hun serh min hman sak turin i lo sawm ang. Pathian leh kan hotute duhsakna zarah hei vawiinah hun tha tak mai kan chang ve hi ka lawm khawp mai a, lawmthu ka sawi nghal ni sela tha ang e. Tukina Pathian thu kan han ngaihthlak ho leh kan han zir ho atara kan duh chu thufingte bung 60 chang khat atanga chang 11 thu hi ngaihtuah ho ila kan ti a. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. Thufingte bung 60 chang khat atangin rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a. Lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. Mi ama ngaihna kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpan rilru te a buk thin. I hna te chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih ngeiin a awm ang. Lalpan thil zawng zawng hi chhan nei theuhin a siam a, a ni tak e, mi suaksual te pawh hi thil tha lo atan, thinlunga chapo apiang te chu Lalpa tan tenawm an ni. Inthurual mahse hrem lovin chhuah an ni lo ang. Zahngaihna leh thu takin khawlohna chu tlenfai a ni a. Lalpa ṭihna-in mi insual a kalsan ṭhin. Mi a awm danin Lalpa a tih lawm chuan a hmelmah nen lam inremin a awmtir ṭhin. Fel lo taka dehchhuah tam tak ai chuan fel taka dehchhuah tlemte a ṭha zawk. Mihring rilruin a kawng a ruahman a. A ke pen erawh chu Lalpan a hruai thin. Lalka ah chuan Pathian thu thluk Pathian thu tih tluk a awm a, a ka chuan a rel sual lovang. Bukna leh tehna dik hi Lalpa ta a ni. I brih zawng chu a ngaihtuah thin. Tilai thu hi tukina kan han zir ho leh kan han ngaihtuah ho atana kan thlan chhuah a ni a. Kha hei Pathian thu kan han chhiar tak atang khan mihring hian ruahmanna te, hmathlir te tam tak kan siamin kan duang thei a ni tih kan hmu a. Kan sorkar pawh hianin hei ruahmanna te tam tak mai development chungchang te, mipui mimir hamthatna tur te. kan thatna tur te, ram rorel fel taka kal theihna tur te leh heng development hrang hrangah te pawh hian hmachhawp tam tak hi an neiin an thawk bawrh bawrh a, hma an la bawrh bawrh a ni a. Heng kan ruahmanna zawng zawngah te pawh hian heta thuthlunga kan neih ang hian i ram lo thleng rawh se ti chung zela i Pathian kan auh chuan Pathian hian min chhang ngeiin ka ring tlat a. Tin, hei kan thuthlunga kan neih Thy Kingdom Come tih ngawt mai hi kei chu kan ngaihtuah vang vang hian ka duh khawp lo deuh hlek thin a. I a dawt leh chiah mi, Thy will be done on earth as it is in heaven tih lai hi a pawimawh khawpin ka hre mai a. I Pathian ram lo thleng mah se vana miten an tih anga lei miten kan tih tel hi a ngai a ni tih lai hian ka rilru mi hneh thin a. A kan thuthlung hi a that em em rual hian a dawt leh chiah a mi te laia kha vana an tih angin lei mi ten ti rawh se tih laia pawh hi kan zawm tel ngei ngei tur leh kan tih ngei ngei tur chi niin kan hria a, kan hmaih miah loh tur niin ka hria. A ram hi lo thleng ngawt mah sela a felna lai hi kan zawn tel thiam a ngai a ni a. I Bible-ah kan hmu a, Mathaia bung ruk chang 33 ah khan, A ram leh a felna zawng hmasa rawh u, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn chiu nia tih kan hmu a. Tah pawh khanin chu a ram ringawt kha a sawi lo a ni. Bible in min hrilh danah pawh a felna hi kan zawn tel a ngai a ni. Kha kha Mathaia bung ruk chang 33 ah pawh khan kan hmu reng mai a. Chuan ram rorelna hian Pathian ram lo thlen rih ngawt hi duh tawk lo ta ila, a felna leh vana miten an tih angin leia miten kan tih tel lai hi theihnghilh lo ila, hei hi kan zawm tel nge ngei tur niin kan hria a. Chung chu tawi tein hei hun a inchher chhuah deuh hlek a, hun han sawi tur chu ka ngah mai a. Hei ka political testimony te pawhin sawi ka chak khawp a, mahse a rem lem lo a, tukinah hei hun a chher chhuan deuh hlek avangin chung chu kan han sawi theih tawk ni ta sela, a tawp ber atan chuan ram rorelna hian Pathian ram leh a felna a lo thlen zel theihna turin ka thu kan han chhiar te leh kan han sawi rik tak te kha Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kuanin tawngtai ang. Lalpa kan Pathian nizanah te tui taka min mut tir hnuin kan la hmuh ngai reng reng loh ni thar duam tak mai te min rawn hmuh tir leh ta a, lawmthu kan sawi a. Lalpa damdawiin lam te kan ngaihtuah phei chuan zing tho thei lo, zun pawh zung thei lo, inthiar pawh thiar thei lo, an hnar atanga i chaw pek luh ngai te, Zun siak ngai te tam tak an awm. Chung lai chu ti chung chuan Lalpa keini laiah zpm headquarter ah te mi heti zat mai dam tak mai min rawn hruai thleng a, i thu leh hla te, kan ram rorelna kal zel dan tur te ngaihthlakna hun tha te min rawn pe leh te hi kan lawm a, lawm thu kan sawi a, vawiin kan hun zawng zawng hi kut ropuiah min kawl ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Pu Arlalrinmawia chungah kan lawm e. Hei Pu Zosangliana hi an ding ve hrim hrim teh se. Mivco a kan hotupa thin a nia. Aw ban han thar chhuak sela. Ani hi pension hlim a nia. Chanmari West ah tiraw an unit ah membership fee a pe der tawh a. Aw Chakma lama kan District President Pu Pu Karan Singh maw aw kha kha han ding sela khawnge e aw ale a lawmawm e le hei Lawngtlai lam inthlan vawiin tlai darlia campaign a tawp dawn a. A rawn haw thar lam ber kan Minister Pu Sawivunga awmah kan hre chakin ka ring a, hei vawiin tukin zing ka kal atangin enge boruak saw lam tih kan inzawt neuh neuh hlawm mai a, hei kan Minister a lo haw thar lam ber a awmah. A theih ang ang, a hriat ang ang report pe turin kan sawm teh ang kan Minister Pu Sawivunga aw. Pu Chairman, kan party hruaitu te, kan Minister te leh vawinia lungrualpui in zavaiin chibai ka bu ka cheu. Report pe turah pawh ka lo inngai teh chiam lo va. Chung inkhawm hmang tura lo kal ka nia, nia ka lo haw thar khawp mai a, inrinni zan khan dar 11 ah, 11 pel hret khan Sangau atangin kan Minister Pu Chate team te nen kan lo haw phe kan rawn tlan tlai var a, nimin kha khawvar rual velah kan rawn thleng a, tiang chu kan rawn haw dan a nia. Eeh report han pek dan tawk hi thiam a har dawn mang e aw ka tia. Marawh chu hei bial hrang hrang chanchin te kan han zawt a, phone hmang te pawhin kan han hriat chinah hi chuan hmasawnna bial deuh te kan nei a. Tin, hmasawn lutuk theih lohna bial pawh kan nei bawk a. A pumpuia beiseina thinlunga awm danah chuan sorkar hi kan siam thei mai awm mang e aw tih beiseina te chu kan rawn nei hawng ve deuh a ni. Kha kha a pumpuia report kan khaikhawm dan ni sela. Tin, hei Congress te mnf te An han inmawngzawm leh bawk sia thil hi a buaithlak ang reng a, engpawh ni sela kan hotute an tang em em a, Pathian khawngaihna in Pathian malsawmna te pawh sorkar siam tur khawp hi chu Pathianin min pek te pawh kan beisei a ni. Chungte chu hun chep tak karah ka han report thiam dan chu a ni mai e. Ka lawm e. A lawmawm e. Tunah kan Minister zawm tak Pu Evro Dingliana thusawi turin lo sawm ang le. Pu Chairman leh Party a kan thawhpuite leh Sorkar a kan thawhpuite tukin zingah hian duhsakna chibai kan buk cheu a. Hei vawiin hian thusawi hi hmun hrang hrang atangin phone call kan dawng nual a, helai atang pawh hian hriatfiah loh te a awm a. Tunlai hianin titi a lar ang reng khawp mai a. Zpm sorkar chuan tui khuan hralh dawn tih ang chi te a nia, tin electric chungchang keimahni department te a nia, chung vel chu tlem han sawi tha in kan hria chu chu kan han din chhan ve pawh a ni a. Sawi ang khan vawiin ah hianin kan department chan pakhat bik power chungchang hian sawi zau ka duh a, Mizoram ah hian hydel project hi Department hian 23 kan siam tawh a, chung zinga 11 chu chhan hrang hrang avangin kan hlamchhiah tawh a. Tin, tunah hian project pasarih hi outsource tender chhuah mek a ni a, hei pawh hi Cabinet ah te pawh kan sawi a, a thatna te a that lohna te kan buk a, tun anga min pe thei nih hi chuan a tha thlawt alawm kan ti a. Outsource tih leh hralh tih hi dangah kum 25 chhung An siam dawn a, an hawh dawn a ni. Kum 25 chhung kha anmahni pawisain an siam vek ang a, kum 25 hnuah chuanin a ngai ang khanin kan la let leh dawn a ni kan duh chuan. Chutia ang tur chuanin outsource han tih hianin an luah ang a nih chu in luah ang deuh a nia, chung ang chu heng zinga pasarih kan outsource tur zinga pasarih phei hi chu kum tam tak kan ran tawh kan ran thei tawh lo a ni a, chung zinga a rei ber chu Serlui E khu a ni. Chunia Serlui E te khu an ran thei leh dawn a, tuna kan outsource tur hi department chuan uluk takin kan han zir a, department tana tha ber turah kan ngai a, hengah hian mi a chhangtu mi pathum an awm a, chung zinga free power min pe hnem thei tur offer hnem ber kha kan thlang a, tin anni hi financial bidding ah te pawh an sang ber bawk a. Chung ang te chu Vainia hianin kan thlan chhan te pawh an ni a. Mizoramah hianin sawi ang khanin kan policy kan duan lai tang tawh khan small hydel project te reuh te te hi Sum tam tak chenna a nih vangin kalsana a lian zawk a luh hi kan sawi a nia, kan policy a pawh a nia. Tunah hian lo outsource lo ta ila chu tuna kan dinhmuna hi a hma a mi pasarih 11 zinga kan abandon ang kha an hnaih em em tawh a, pathum phei hi chu tingain awm tawh lo khawpa abandon zinga kan chhiar ngam chiah si loh a ni a, Serlui e phei chu museum a siam kan tum a ni a, amaherawhchu chu hemite company hianin an rawn thar thawh leh thei hi lawmawm hle zawkah kan ngai a. Tin, Serlui bi chungchang hian luhchilh ta ila, Serlui bi bikah hi kan sorkar tirh khan chei that turin hma kan la a, chei that pawh kan tum a, investigation team kan din a, chutah chuan AC pathum leh EE pahnih an ni a, chung chuan a hrang hrangin an han zir a, a hmunah Ni 23 July, 2024 khan a hmunah zu kalin engkim chipchiar takin an zu en a. Chutah chuan report an pe a, kan office ah kan sawi ho a. An report atanga lan dan chuan a power house lei hnuai feet 30 laia thukah hianin power house generator kha an dah a. Chu chu a bang atang hian tui a rawn lik nasa em em mai a. Fur lai phei chuan a then lai thang phei chuan a rawn chik thei a ni an ti a ni. Chu chu thlalak pawh kan nei vek a ni. Chu chu a engineer te sawi dan phei chuan hetiang inchung pawh inhria nga inchung leak chu a rod a hi a tui ek vek thin a ni. Chuvang chuan hetianga a leak tawh hi chuanin a chhunga tui ek avang hian a concrete a hi thang a tang rei thei tawh lo ang tih an hlau a ni. Feet khat vela chhan a ni a concrete a kha. Chu chu rod an phan a kha kum 10 chuang a lo leak tawh a. Chuvang chuan a siam an hupur em em mai a, ti tha leh tur chuan kan thiat vek ang bul atang kan ti dawn nge rod kan ti nawn leh anga kan chhung leh dawn tih te kan han sawi khawm a, a harsa em em mai a ni. A langsar zual pakhat leh chu penstock an ti a, chu chu a tui khua atanga a power house zu luh thlakna pipe a ni a, kha kha cement ten an khuah khuap a, then lai chu then lai chuanin thir kapa thir tui ek thei lo ang 16 mm an tia inchi khat leh chanve ang vela chhah hi a tui khan a lo khawh kawi vek tawh a ni. Hemi siam tur hian diver te pawn ruai a, kan sorkar hma khan an lo bei nasa tawh a, sum tam tak sen a ni tawh a, hei hi tih phur a hupur awm em em mai a, hemi tipui thur hianin a tui an sa kum khat chuang an sa a kang thei lo a, an ti thei lo bawk a. Tin, heng bakah hianin a power house te pawh hi a lo hlui tawh em em a, chung a pawp vek tawh a, a chung kha a structure nen thlak a ngai an ti a, tin kan thawktu te in zawng zawng a kha a lo chhe vek tawh bawk a, chu ang te chu ni a, tin a draft tube an ti a, khami lei hnuai a awm avang khan khutah kilometer thum vel an paih thla a, kha kha kum 50 kum 60 daih tur a ni a, chung te chu a tui ek nasa tawh a. A gate te pawh tui ek tawh a ni, a drive gate a kha. Chutia ang chu ni vangin a siam a hau tak em em dawn a ni tih an rawn sawi a. Tin, a drive gate mai bakah khanin a senso hau tak zuar tur lai an rawn chhut chhuah zawng zawng a hi crore 37 atanga crore 40 vel a ni a. Kan han chhut thin a, a thar chhuah nen kha kha a tha vek angem tih kha An mahni pawn a suar min pe ngam lo ni. Sorkar sum han dil ila loan te la loan ila a inrul thei ngam tih te kan han ngaihtuah a. Chuta kan rawtna ah chuan a tui kha lo siam tha dawn ila tui khuah kha kum ni atanga kum li vel siam loh tur a ni bawk a. A sum sen tur nen kan han ngaihtuah a, sorkar sum dinhmun te kan han buk tawn velin tuna kan hmalakna hi Department tan chuan a hlawk ber turah kan ngai deuh a, hmalak chhunzawm har kan ti a. Tin, Serlui bi khu a tir atangin a khawl pathum khu vawi khat ngai la ran lo a ni. Megawatt thum te megawatt hnih te a pe a pek tam lai berin megawatt nga leh chanve te a pe a. Chuvang chuan a khawl a khu a tir atangin duhthua sam zan lo a ni tih kha Vawiin hian kan sawi duh a, tunah hianin a khawl pathum atangin a part hrang hrang kan la a, heta a chhia kan unit one kan rawn tlangpui a, unit one ami kha unit two mi te unit three mi te kan pawt khawm a, kum sarih chuang an lo pawt khawm tawh a ni. A chhan chu a siamtu company te hi an be tlang tha thei tawh mang lo a, a khawl hian biak tlang pawn kha tiang part kha a awm tawh lo an ti zel a, chuvang chuan a siam a buaithlak a, a part dang ami kha an la zel a ni. Tunah hian lo chhe rup ta se, siam leh tur hianin crore tam tak a ngai a, nichina kan hluihlawn 11 zingah khan tel mai thei dinhmuna ding a nih avangin tuna outsource tura kan han tih te pawh hi ui tak chunga kan kalpui loh theih lo a ni tih kha kan sawi duh a. Tunah hian a khawl pakhat khu kan la ran ngawr ngawr a, megawatt hnih te pe chhuakin khumi khu chhiat hunah phei chuanin khata a part hlui awm zawng zawng kha kan pawt khawm deuh tawh avangin a huphurh siam leh tur chuan huphurh awm tak a ni tih kha kan hotute hmaah hian kan han sawi duh a. Tunlai outsource chungchanga rawn sawi chhuah awmna tam ber hi mi pakhat RTI zawhna hmanga rawn chhuak niin kan hotute chuan an hria a. Chuta RTI zawhna chu Serluibi Hydel Project khu kum 10 kal ta chhunga a thar chhuah zawng zawng kha engzat nge a rawn ti a ni. Kum 10 kal ta chhunga a thar chhuah zawng zawng kha engzat nge a rawn ti a, a megawatt unit zatin a ti a. Chu chu tuna rate hian engzat man nge niang tiin a rawn zawt a ni. Chumi base hmang chuanin thuchhuah party thenkhat in rawn siam ta a, a data kha dik lo hrim hrim a ni. Kum 10 hma lamah chuanin unit khat kha cheng khat leh siki ten kan lei a, tunah chenga leh pawisa 83 in kan lei a, i sorkar lo phei lo chu cheng riat cheng kua tling tep tawh ang. Khatia ang kha a ni a, khami base a khan rawn hmang ta a ni. Chu kan hrethiam em aw, kum 10 chhunga a thawh chhuah zawng zawng a rawn zawt a, a unit in million unit tam tak a ni. Chumi chu tun retin an pun tir ta a, khami kha hlawkna amawn ti tih angin an rawn chhut ta a ni. Kha kha dik lo hle a. Khat atanga chhut kha chuanin a hlawk the ka tehkhin thu pakhat chu dawr kan kai a, kan hralh chhuah zawng zawng a kha a lakna a sum lu a capital tel lo a chhut ang a ni ta a ni. A capital tel miah lo a chhut ang a ni a, hei hi a senso hi a sang em em hlawk em em ang a lang a ni a. Serlui bi siamna atan hian Nabard loan hi crore 245 puk a ni a, pungte nen vek chung pawh chu tel miah lo a ni. Tin, khami tun thlenga a senso atana kan hman a thawktu hlawh bikah hianin crore 318 lai kan seng tawh a ni. A hau tak em em a ni. Serlui bi bik te pawh khu tunah hian uluk takin kan hotuten an han chhut a, engineer thiam ten, mi thiam ten unit khat kan siam chhuahna hi cheng riat leh pawisa 37 a ni Serlui biak huan tunah hianin chu chu kan leina aia tona hi cheng 2 leh pawisa 54 a ni. Tun tun dinhmunah Serlui bik enkawl tur khuan EE atanga PE thleng hian mi 84 kan ruai a, kum 2023 leh hnih li chhung khan nuai 326 leh sing thum sang sarih kan seng a ni. Hei tah hian operation and maintenance a la tel lo leh nghal a ni. Khang te nen phei chuan nuai 400 dawn kan seng ang kum khatah hianin chutiang dinhmun chu a ni a. Sum kan sen hi tam em em a ni. Chu ang te anih vang chuan in enkawl zui zel hi kan tlin lo deuhah kan ngai a. Tin, a lian pakhat Tlawva han sawi leh ta ila, Tlawva hi megawatt nga siam chhuak thei tura design a ni a. A project cost chu vaibel chi 70 leh tih vel, 78 vel a ni a. Amawr chu tunah hian bank loan te nen a pumpuia kan sen tawh chu crore 85 kan seng tawh a ni sorkarin. Loan rulh loan rulh tur hi vaibel chhe tam tak kan la nei bawk a. Tlawva bik hi a rap thlak khup mai. Tun dinhmunah kan tia nge a siam chhuah atanga tun thleng hianin kum thum leh a chanve vel a ni tawh a. Darkar 700 pawh la ran lo a ni. Crore 85 kan senna khan unit khat kan siam chhuahna hi cheng 300 cheng 236 leh nai khat a ni. Tun dinhmun chiah chhutin chu chu a ni avangin a hau tak em em mai a. Darkar 700 hi kan ran loh chuanin sorkar kan sorkarah an rawn hand over thei lo a. Agreement ah khan darkar 700 a ran hunah Sorkara company in an ran tur a ni tih a ni a, kum thum leh chanve chhungin darkar 700 pawh kan ran thei mang lo a ni. Ka lai dinhmun kha a buaithlak hle a, a chhan chu a khawl te lo chhia a, tui a lo awm lo bawk a, kum khatah hianin thla thum atanga thla li hi kan ran thei mang lo a ni. A ran that kum pawn kum khat deuh thaw chawlh thak thak te pawh a nei a ni. Chutiang chu ni a, chuti chung chuan a thawktu EE atanga hnuai ber thlengin a ngai vek a, mi sawmli chuang kan ruai ni. Khang ho hlawh zawng zawng te kha a tam em em mai a, tin kan luh hma kum chiah khan heta tan hianin a maintenance leh thil dang dangah scheme pakhat atang chauhin nuai zali dawn an hmang a ni. Mahse power a siam chhuah phah miah lo. Chu chu nia mi sawmli in an enkawl a ngai sia, an kan hotupa pakhat ka zawt a, enge in han tih ka ti a, khawl chhia kan en a ti a. Engineer pariat velin khawl chhian an en tawp mai ni. Khatia ang kha kan dinhmun a ni tih hi kan hriat a thain ka hria. Chuti chung chuan hlawk em em tur angin kha data hmang khanin zpm in bei ta nih chu kha kha kan hriat chian a thain ka hria vawiinah hianin a hlawk lo zia chu kan hria. Unit khat cheng nga leh pawisa 80 vela kan lei theih laiin unit khat cheng 200 leh 36 leh nai khatin kan siam chhuak a nih chu. Heti lai hian kan sawi duh chu ni leh hydel project siam hi va tha awm lo ve tih a zawhna lo awm leh thei a, hei hi chu a project a zir a ni ta a ni. Tunah teirei te, tlawva te pali tha tak tak kan la enkawl tho a ni tunah hianin. Chung atang te chuanin megawatt tam tak kan la siam chhuk a, hei enkawl ngei ngei kan ngai a, solar ah kan kal nasa dawn a, zanah solar a pek thei lo vangin heng kan hydel project te hi A dam te, a pemsawk te siam thatna tur te, a panel board siam thatna tur te pawh sorkharah sum kan dil a min pe vek tawh a ni. Chutiang tur chuan ruahmanna fel tak, plan fel tak nen hma kan la a, heng te hi a ni a. Hemi project pahnih ringawt, Serlui leh Thlawhva atang ringawt pawh hianin e tehkhinna lo pe ta ila, lo hand over ta ila, outsource lo ni ta se, a thawktu hi project dangah Mithiam rual, mi za dawn, mi za chuang kan project turah kan thar turah kan seng lut thei dawn a ni. Heng te kan nghak leh em em mai thawktu kan nei lo vangin chutiang dinhmun chu nia Serlui B A bika hi an huphurh khawp mai a, a latu tur outsource tute pawh hianin a khawl a kha engtik kum a mi nge tih pawh hriat loh khawl hming pawh hriat tawh mang lo a ni a, hei tih ngei ngei turin ka nawr a chhan chu Brigadier T Sailo ten hma an lo lak tawhna te kan hydel project nei hmasak ber a nih avangin kan hruaitu hmasa te chawimawina atan hei hi tih ngei ngei ka duh a ni. Hetah hianin a tirah ka inbiakna chuan free power hi 5% bak kan pe thei lo chuan tia mahse an han ti an tia tunah hian free person hi 17% min pe dawn a ni. A lawmawm mai hei hi. Hetia kan outsource hian Serlui bik ah hianin 34% a free in min pe dawn a ni. A thar chhuah zawng zawng atangin anmahni sawi dan phei chuanin tak tak a ni nge ni lo kan hre lo a. Tuna megawatt 12 thar chhuak thei hi megawatt 16 atanga 24 pawh kan siam thei mai thei an ti a. Kan awih lo khawp mai kan inzir te te nen kan ko a mah engtin ngei siam ang kan ti a, tunlai technology a tha tawh em em mai a, motor engine ngai reng a block pawh in ang reng a piston pawh in ang reng a sleeve pawh in zat vekah hianin metric ton 70 phur thei ka 150 phur thei pawn an convert thei lo a ti a, chu chu kei pawn ka hria a ni, a chhan chu turbo te an vuah belh a, a electronics tlem an ti a, a outlet te an han ti zau hret a ni. Chu chu a chuta sawi chu tuna inkhawl hman a khu chu a turbine ti vir tur hian patling pathum in tiak kuai vir hi ngai a, tuna kan khawl hman tur chu ti hian a ti a ni, i kut pakhat hian ti hian i ti vir thei ang a ti a ni. Kha ka tui chakna kha hmang tam em em dawn a ni. Mahse kan engineer te chuan a theih an la ring chuang lo a, kei pawn a ngaihna ka hre bik chiah chuang lo a. Megawatt 20 Min lo pe pawh ni se free power kha tuna kan ther let thum vel khu kan thar dawn a ni. Lo thar lo pawh ni se 12% a ngai ngai pawh khu siam tha ta se kum khat chhunga kan thar min pek tur hi 34% a ni a. A unit phei chuan unit million 47 leh nuai 21 chuang a ni a, a tam em em dawn a ni kha, kha a man lo a kan dawn tur a ni a, hei hi kum khat chhung ami a ni a, a pawisa phei chuan crore 27 nuai 52 sing ruk sang ruk 500 leh cheng li leh pawisa 92 a ni, tuna kan leina ret chuan hetiang hi a nih vang hianin. Kan outsource a hi sorkar chu kan hlawk zawk turah kan ngai a. Tin, tuna kan neih sa ang ngauh ngauh hi chuanin nichina kan sawi tak ang khanin eng chen nge ran dawn kan sawi thei lo a ni. Kan outsource thei a nih chuan kan project hrang hrang atang hianin power, free power hi kan dawng teuh dawn a, chu pahnih ringawt atang pawh chuanin kan dawn tur hi I million unit 56 chuang a ni a, a hlawk ber tura kan ngaih chu a thawktute hmun danga kan sawn tur hi a ni. Tunah chuan khawl chhe vengin an awm ringawt ang deuh a nia, midum midum kawng sira road roller chhe veng ang deuh hian ni mai a, a buaithlak khawp mai. Project a hi ngun takin kan han zir a, tunah hianin a tha tha kan la dah atang hianin kan mi tha te pawh hi kan dah chhuak ang a, chu chu kan tum dan a ni a. A maintenance cost a hi tuna kan nei ho hi chu kum rei lo te te la ni vangin a hau tak lo deuh tura kan ngai a, enkawl zui zel pawh hi kan thei tura kan ngai a, tin tuna kan neih ho zawng zawng a hi kan outsource tho a ni. Kan outsource dan a dang thung ta a, kum khatah million chuti zat chu in thar anga tia cheng khat leh siki ten kan outsource a ni. Chuan keinin cheng nga leh tiin kan va hralh leh ta a, kan hlawk em em a ni tuna kan outsource zanah hi chuanin chungte chu tuna kan outsource kan kalpui dan a ni a. Tin, midang dawh hnena va hralh chhawng tur a ni lo a, kum 25 kha an rawn luah khawh mai dawn a ni a, kum 25 kan duh phei chuanin kan enkawl leh vek thei dawn tho a ni. Kan hmalakna thenkhat te vawiin hian an sawi zau kan duh a, Tuirini hi Kan sawrkhar hma atang khan kan lo en lawk tawh kan ui a, sawrkhar hmasa in a kalsan a kha. Kan sawrkhar ve leh central ah kan zi kal nghal a, theitawp chhuin hma kan han la a, tunah hianin a kawng te pawh KM nga KM ruk vel department in an lai tawh a, tun kum chhung hian a lungphum phum hman hram kan tum a mahse a ram compensate avang ten kan tum ang kan thleng a ngem kan hre lo a, chu chu megawatt 24 keimahni ta liau liau tur a nia. Chuta kan tum ve tur chu 20% chauh a ni a, project cost atangin vaibelchhe zaruk leh tih a ni a, chungte pawh chu finance in engmaw zat min pe tawh a. Hei hi kan lo tih hlawhtlin theih chuan kan neihsa te nen phai lam atanga kan lak luh hi a tlem viau turah kan ngai a. Tunah hian kan hmalakna te hi nakinah party mite pawna hmuh theih tura a lungphum hi kan CM phum turin kan ruahman mek a. Tin, tuivai hi. A tira CWC ina DPR an siam danah chuan megawatt 210 pe chhuak thei tur a ni a, amaherawh chu kan sorkar hma khan hei kan zir nasa a, Manipur chin a chim dawn avangin engemaw buaina leh harsatna te kan tawh kan hlo avangin sorkar hnu a zir chian ni se kan ti a, chuan kan sorkar tirh veleh kan tlan thla a, hemi DPR siam thatna tur hi central in Crore nuai za sawmriat min rawn pe a, DPR te kan siam tha a, Central duhdan angin keimahni duhdan nen kan han ti fun a, bar Mizoram chin chiah chim tur khan DPR an rawn siam chhuak ta, megawatt 32 a thar chhuak thei ang a, a pawisa sen ngai tur zat chu crore 10,000 590 leh nuai 82 a ni a, singriat 200 a ni a. Hei Central ruahmanna angah chuan PPP mode a kalpui tur a ni. Tunah hian Environmental Impact kan Assessment Impact Approval kan peng a, tun December thla hian kum tharah an rawn tender turah kan ngai a, hei hi kan inbiak hnunun bera min chah dan a ni a. Keimahni lamin Environmental Assessment Approval kan pek theih chuan tun December thla hian pek kan tum a, hei pawh hi kum tharah chuan kan tender hman kan beisei a ni. Hei bakah hian Tlawng HP hi CWC in ruahmanna hmasa an lo neih chuanin megawatt 24 ni a, hei kan policy a bu pawh khan 54 tih kan ziak a, amaherawh chu tun hnuah kan sorkar hnu hian kan han ko a, CWC lam te nen an DPR thar te tur te min han pe a, an concept note te nen 120 megawatt lai a pe chhuak thei dawn a, hei hi that em em na chu Aizawl tui lak atana tha dawn a ni. Hei hi Tlawng lui kan tih hianin Lungleng bulah, Lungleng atanga KM sarih velah sawn a nia, keipawh hmunah ka zu kal tawh a, tui nu hi kan pe tawh dawn lo ni chuan a gravity, a power house atanga rawn luang chhuak a kha dihmun zawl atanga meter za vela sangah a la luang chhuak thei dawn a ni. Tuna Pu Nite ten tui pump na tana tam tak an sen leh tui tih fimna atana an tih a ngai tawh dawn lo a ni. Tin, sangha. Manna tur leh picnic spot atana tha em em dawn bawk a. Tlang sang takah tuikhuah lian tak kan siam dawn a, hei hi kan President te leh kan party ho tena kan sawi phei chuan Mizoram state pawisa khuah tur kan ti a ni. Hei hi tih ngei ngei kan ngai a, chu chu a DPR hi nakum 2026 chhungah kan zo hman ang an ti a. Tuna an muta an mutanna ber chu soil test a ni a, drifting work lei va ver a, chung lamah te hnuai lamah te ver ver tur a ni a, chu chu tun kum chhung hian an tender an chhuah fel a, chhangtu pawh an hmu a, thlaruk chhunga zawh tur a ni. Tin, pump storage-a hi central lamin an rawn uar em em mai a, a chhan chu solar chhunah tlem te tein kan siam chhuak a, peak hour laiah solar a hman leh theih si lo a, hei hi nasa takin kan ti kan state-ah hianin central survey danah chuanin megawatt 10,020 vel siam theihna hmun a awm a, kan siamin a dar zo lui a sawi chhen pawh kha hei hi ni a, amaherawhchu chu kan state share a awm vak dawn lo avangin tunah hian power minister conference a awm dawn a, north east power minister ho intiam rual ila i central guidelines hi i ti danglam ang u tiin tunah hianin agenda te pawh kan theh lut a ni. Chutiang tur chuan hma kan la a, tunah kan set ta liau liau turin van kal bulah khianin tuichang hi kan khuap anga, Solar pump bulah hian kan pump chho ang meter 400 atanga 500 vel a ni a, a tuna an ruahmanna danah chuan megawatt 50 chuang a khuah thei a, amaherawh chu megawatt 50 chin a hi FCRA te kan lo tih fel takah chuanin state phalna in engmah environmental clearance ngai loin kan lo khuap thei dawn avangin megawatt 50 khuap tum i hma kan la a, a tui chang lui a khu meter 10 in kan khuap anga a chhak zawkah meter 30 in kan tiang a, chu chuanin Darkar riat vel power a siam thei dawn a ni. Kan mamawh san lai ber chu dar nga, dar ruk, dar sarih, dar riat, dar kua a ni a, darkar nga a ni a, darkar riat siam thei turin a reservoir chu kan design tir a. Hei pawh hi Saski te kan hmuh chuanin hma kan la tan thei dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, kan power kan hman laia hi hmun hrang hrang atangin kan la a. Heng te pawh hi tunah hianin Central duh dan angin power te pawh kan lo insem rual ta a, kan sawrkhar tira kan sawrkhar hma kan sawi thin ang khan kan pawisa hi a thlawnin kan pe reng tho si a, chuvang chuan a hun takah pe ila rebate kan dawng thei ni tih a dan bu awm reng sia tih hmang an tiin kan lo ziak kha a takin kan hmang ta a, 2023 kan sawrkhar tirh khan. Bilba hi 180,000 lai a ni a ni. A tam em em mai a, chu ang te chu kan kum thar pui a ni a. Tunah chuan kha ang te awm tawh lovin rebate kan han dawng thei thei lawmawm em em mai a. Heng te hi kan hotu tena beiseina nena kan lo thlir te pawh kha takin a rawn thleng ta niin ka hria. A lawmawm tak zet zet a. Tin, heta tan hianin sum te pawh hi kan hmu teuh tawh a ni. Tin, kan sawi thin, hei hi an sawi uar kan duh lai vawinia mi chu a ni a. Kan sawrkhar, kan sawrkhar hnu hian kum 2023 khan electric bill a hi cheng nga leh pawisa 80 a ni a. Kan sawrkhar hma kum thum khan sawi ta ila, 2020 khan cheng thum leh pawisa 93 a ni a, 2021 khan cheng li leh pawisa 72 a ni a, 2022 khanin cheng nga leh pawisa 83 a ni. Tah hian 2023 ah sawrkharna kan la ta a, a tihpun a hun ta a, e kan policy a kan tel avangin hei chu a pung thei lo kan ti a, vawiin ni thlengin cheng nga leh pawisa 83 in kan la hmang a. Tipung anga rawn sawi te an awm thin a, hei hi a ngai rengin a electric chhitna man a di a pun tirna kan hman man a kha unit za hmang chinah chuan cheng nga cheng nga leh pawisa 83 a la ni tih kha kan hriat a ngai a, lo sawrkhar lo ta ila chu 20 atanga 22 thlenga pun dan chhut chuanin tunah hian cheng riat leh pawisa sawmin unit za chi chin khan an chawi ngai tawh dawn a ni. Mipui tan malsawmna sawrkhar tha zar an zo a ni, a lawmawm a ni. Heng te hi mipui zar zona a ni a, ruangphurh policy pawh sawi zawm a chak awm khawp mai, mahse la kal rih lo ila. Tunlai hian bill sawrkhar in a tipung tia social media thenkhat a lo lang hi tlem a han sawi fiah kan duh a. Bill period a hi a hma chuan ni 30 a ni. January a kan bill pek a hi November thla kan hman man a ni. Chu chu All India a nawm sin ang vek a tih tur smart meter hman tur nih vangin A then chu ni saw an an dinhmun an chhut a zirin ni 35 te ni 40 te billing period kha a sei ta nih chu. Ama a ni 30 thina kha a billing period ni 35 te ni 40 te a nih tak avangin a bill a kha a lo sang ta angin a lang ta a. Ama erawh chu kan puntirna factor a kha chu cheng nga leh pawisa 83 tho a ni. Chu chu bill sang angin social media thenkhatah te a lo lang a. A bill kha a sang ni loin kan pek a kha tam deuh hret a, chu chu tih ngei ngei a ngai a, thla thum chhung kan lo in siam rem tawh thin a kha kan hman thla piang pek a ngai tawh a, kan hman bak a te pawh prepaid kan hman hunah chuanin khatiang a nih dawn avang khanin ih insiam rem turin central in min rawn tih avangin kan insiam rem a, prepaid smart meter kan vuah mek avang hianin hei kan office te pawh nih kha current rawn lut reng siin outgoing a ti thei lo a, chu chu. An rawn test a thenkhatah heng lai te pawh hianin meter za eng emaw zah te chu reset hman loh a awm a, an han test a, entir nan bill a lo pe lo ta, cheng za cheng za thum an tun thlah hian ka lo prepaid ang hian ti a, cheng za thum a ral chiah ama thi tur kha a ni ta, kha ang set ho kha aman a thi ta a ni, kan office te pawh a thih kha, khatia ang tur kha a ni a, chu chu tunah hian eng eng emaw harsatna a awm nek nek a, kan thawktute pawh. Helai kan la master bik lo a, i training te pawh kan nei reng a, JE atangin linesman te tiang khan bul kan tan a, hei hi a software a tunah hian kan a thar kan hmang vek a, prepaid software leh kan billing system a te a chang chuan a lo inmil lo thin a, heng hi a thar kan hmang vek a, kan sorkar nu hian crore tam tak a billing system atan te software atan te leh prepaid smart meter software tur te pawh hi kan siam tir mek a, chutiang tur chuan hma kan la a, hemi enkawl tur bik hianin customer care center kan din a, chungah chuanin thawktu mi pariat kan dah a, 24 hours call theih a ni a, chu chu kan bill hnung lamah khan phone number a awm a, chung ang te chu nia, hemi enkawl tur bik hianin SE pakhat kan dah bawk a ni, lo khaikhawm tur hianin tih a ni a. Tin, Aizawl khawpui chhung bikah tunlai te leh hman deuh atang khan power khailak a awm zeuh zeuh a, hei hi a chhan han sawi chian ka duh ka sawi tawh tho a, amaherawhchu thil hi kan han theihnghilh leh mai thin a. Kan hrui hman kha kum 15, kum 35 te, kum 25 te lo ni tawh hlawm a, tunlai hian kan load a sang thut a ni. Transformer ringawt pawh kan sawrkhar hnu hian 50 chuang kan thar kan lei tawh a ni. Chuvang chuanin in tin kan ngaihtuah ula, mobile charging a hi in khatah hian 10 atanga 10 chuang hi awm vek a ni. Hei hi he em em mai a, kan line ah a lo sa thin ta a ni. Chu chuan transmission loss a tam phah ta a, chung chu central ah kan deal a. ABC cable in tunah hianin KM 400 Aizawl ah hian kan zam chhuak tawh a ni. Chu chu LT line KM 400 chu tam deuh nia, heta tanga Shillong thleng kan zam tawh a nih chu Aizawl khawpui chhung bikah. Tin, LT line a hi KM 97 chu chu transformer atanga substation atanga transformer line tih lenna a nih chu. Kan line hman pangngai hi 95 mm vel a ni a, tuna kan thlakna hi chu 123 mm vek a ni tawh a ni. Heng te hi kan sawrkhar ina kan sawrkhar nua tlema kan han tih danglam te a ni a. Khang kha kan hotute hriatah kan sawi duh a, tin, nichina kan sawi ang khanin sawrkhar leiba crore 80, crore 180 nuai 33 kan luhpui kha kan pe vek bakah kan rulh that avanga rebate kan neih hi crore 5 nuai 66 leh 10,000 sanghnih ni a tam a nia. Crore 5 a nuai 66 ringawt pawh hi tam a ni. Kan luh hma khanin. Ba kha tam a ni tawh nuai crore 180 chuang kan luhpui a, amaw chu kan rulh hnuah engkim kan tihfel hnuah heti zat hi rebate kan nei thei te hi a lawmawm em em mai a. Tin, Central in electric kan chhit tura hi CRC norms hmangin zing dar ruk atanga dar 7 inkarah hianin vawiin nia kan hman tura hi Company hrang hrang atangin kan duh zat tura hi kan zu hrilh a, an rin min rawn pe leh ta a. Chung chu tunlai hian a tlangpuiin 140 megawatt 42 atanga 45 vel a ni a, tlemin khual a vawt deuh hlek, khual a lum deuh hlek avangin demand a sang lo a. Chu chu kan zu demand ta a ni, kha kha return thei tawh lo, kha khan a kal 24 hours a kal ta reng, kal ta reng a ni. Chu chu chhunah te hian Kha kha kan hmang pha lo ta, chu chu surplus a ni a, surplus kan sale ta a, tin zi zan dar 11 atanga zing dar nga thleng vela hi a tam lai chu a ni a, chung ang chu kan surplus sale a ni a. Kan surplus sale ringawt pawh hi hlawkpuina tham a ni tawh a ni. Hei hi kan sawi chian duh chu sorkar hmasa khan hei an ti thei miah lo a chhan chu company pakhata kan bat pawn central khuan surplus sale neih hi phal miah lo a ni. Chuvang chuanin surplus sale nei lo turin ba hi kan rul zar zar a, finance lam te pawh in an tang a, a chang chuan kan va kan va va ve zauh thin a ni. Entir nanin share of taxis a lo lut mai thin lo a, chung a lo luh hma te chuanin Mizoram pawisa a lo awm lo a, helai ami khan va ban zauh a ni tih te ni thum te, chuvang chung an va ban karah khanin nuai 40 50 te helaia A nuai hnih khat a lo pung khan, a lo pung khan nuai 40 50 te kan hmuh phah thin avangin keinin a sum kan puk ve hi chu kan hlawkpui zawk a ni. Chu chu ni li ni nga hnu te an va rul leh mai thin a, chutiang chu nia khang atang ringawt pawh khan Vaibel chi 62 kan sorkar chhung hianin chuang sorkar zemah kan chhung tawh a ni. Chungte chu kan dinhmun a ni a, kan department hianin a man loin eh, Pawisa hi kan enge free power kan pek avang te, power kan tihsan loh vang hian mi thenkhatin sorkar pawisa a lo thlawnin an seng an ti a. Sorkar pawisa hi lo thlawnin kan seng miah lo a, kan free power hralhna atang te leh kan surplus hralhna atang hianin kan han chhut a, hemi ka sawi dawn hianin sorkarah hian kan lo chhung tam zawk a ni. Kan free power Kan tih to loh avang ai khanin kan lak luh tam zawk avangin hengte hi mipuite pawna an rawn ti leh a nih pawha kan lo hriat tur chu kan hlawkpui zawk tih kha kan lo tan thiam te pawh a ngai tawh a ni tih kha kan sawi duh a, kan hlawkpui lo mi kan chuai mi kan ti leh luai luai ang tih kha hlauhawm a, khatiang te kha kan tan rual tlang a ngai hle in ka hria a, a tawp bera kan sawi duh chu nichina kan sawi tak ang khanin zpm kan lo sawrkhar hian. Power a intodelh tur hian hma kan la a, kan hmalakna zawng zawng hi kan hlawhtlin theih hunah chuanin megawatt 326 hydel project ah hianin tunah hian ruahmanna kan siam mek a. Tin, solar atang hian megawatt 150 kum hnih kum thum chhunga thar chhuah kan tum a. Chung ang te kan tih hunah phei nih chuanin power hi kan hralh thei tawh dawn a ni. Tunah chuan kan lui te hi luang ral mai mai a, pawisa luang ral ang chhut phei chuan ui awm tak a ni. Chung ang te chu kan sorkar in a ruahmanna kan neih a ni a, tuna kan hmalakna ah hian megawatt 326 hi kan sorkar chhung hian tram kan ti lo nia, kan sorkar chhung in siam hman kan tum a, kum 10 te chu sorkar turah in ngai ila, chutiang tur chuanin kum kum li kum nga lo vei leh chuanin heng hi kan tih thei turah kan ngai a, heng zawng zawnga hi keimahni tih theih a ni lo a, hei Pu Zaua kan consultant a tang em em mai a, Vawinia rawn kal zawng zawng hi tawngtaina a rawn tel vek ru tia chu chu kan sawm duh chu a. Heta kan let leh lo a nih chuan zpm hi nichin a kan chairman sawi ang khan kan hma hun hi a eng em? Tawngtaina zpm hi bul tan a ni. Ka sawi thin. Kan president hi Mission Veng Kohhran upa a ni. Kan Chief Minister pawh a awmna venga upa thlan a ni. Kei pawh kan lawina kawr a upa a ni. Pu Saivunga pawh a lawina kohhran a upa a ni. Chutiang chuan upa tena he ram rorelna ah hianin ke kan pen a. Hei thlan rawn la teuh mai a chhiat dan te, hei hetiang hian tui te chu put a ni. A bang atang te pawh hian tian a rawn lik tluk tluk a ni, hei bang a ni fur lai chuanin heng te hi tihpui a har em em tawh a ni. A document a awm zel lo chuan tunlai chuan a buaithlak a. Hei hi bang leh bang inkar atanga tui rawn put a ni tiang hianin hei hi cement ni chin a ka sawi fit khat leh a chanve dawn a chhah a kar atangin lei hnuai atang khan a rawn put a khawi atang a rawn put nge tih pawh hriat loh a ni a tin heng a khawl te hi a chhe vek tawh a tiang te hi siam that ngaihna a awm tawh lo a tin heng te hi a turbine lei hnuai ami ni a heng te hi a vir thei tawh lo a ni tih ang te hi ni a a chhia a tam tawh em em mai a heng zawng zawng a hi Kan hotu hmasa ten tawngtaina nen ram lo enkawl se chu a chhiat tir a, cheng sangli sanga sing hnih sing thum hmanga siam theih lai khan an lo enkawl lo a, vawiin hi kan thleng a. Kan ram tana tha ber tur nia kan hriat kan ti a, hnung lamah min rawn thu dik chen ve hmangin min rawn bawm vawm zui leh a. Heng zawng zawng hian sual vang pawh a ni lo, an hriat loh vang a nia, tawngtaipui an ngai zawk a ni. Chuvang chuan. Tichuan kan sawi tak ang khan ser lui e te pawh kan hruaitu hmasa chawimawina a ni a, eh, A tawp nan rana kan sawi duh chu Serchhip-ah Pu Dua campaign-ah khan a hminga hotu-a min dah khan kan han riak rei a, Congress Block President pakhatin min hrilh chu hei sawi chhuak ang che a ti a. Pu Hawla lo chho a, Pu Thenara tuikhua tih tum kum sarih kan nghak hman lo, kan sawrkhar chuan generator kan lei anga in eng nghal ang kan ti a, kut kan beng dur dur a ti. Generator lei kha kan lawm em em a, tui kha lo khuap se chu vei nia hianin tun ang mai hi kan ni lo ang, kan dinhmun pawh chawi kanin a awm ang. Inthlan lo awm leh turah pawh sum leh pai kan sawrkharna rinchhan lovin Lalpa rinchhan chunga kan tih chuan Lalpan sawrkharna min pe a, a laklawh hian min bansan tir ka ring lo. Chuvang chuan Lalpa ring chung zelin ke pen turin ka sawmin ka ngen cheu nia ka lawm e. Le, kan Minister Pu Rodinga thu tha tak tak te kan ngaithla man hla khawp mai nia tihian kan sorkar sorkar lo kal tawh ten an lo kalpui mai mai laiin keini sorkar ah chuan Kalphung tharah kan hotute, kan ram hruaituten ti mai mai lovin a nak an han zen chat chat chuan hmasawnna a kal zel dawn a ni tih kha hre reng ila, tha ila, tawngtaina nen kan ram hruaitute Tawngtaina in member ten i pui zel ila tih kha kan sawi nawn ve leh reng reng duh a ni. Tunah kan Minister Pu Mathlantea thusawi turin kan sawm leng a, duh tawkin hun han hmang leh teh se. Minister kan pathum dinna chhuah inkhawm chu tam lo viau in ka ring a Pu Chairman. Amaherawh chu tangkai a tulna in min nawr miau si a, hun pawh hman rei lutuk ka tum lo anga dar 12 ri chho tawh a. Vawiina kalkhawm zawng zawng te kan pu tawngkam takin lungrualpui te a hmasain chibai ka buk a cheu. Mahni lawk khan Pu Lalchhandama Ralte, Leader of Opposition in Mizoram State University chungchanga mnf chu inkhawmah kan Chief Minister dawt sawiah a rawn pu a, hemi chungchang hi kan la thu tak khawp mai a, lo thei loin ka rawn ding chhuak ka ni. Kohhran upa tal hi chuan Kohhran upa dang dawt sawi a puh hma hian a hrechiangtu tur Kohhran upa tho kha Han zawt hmasa sela tha tur a nia. Sorkar hmasain thui tak Mizoram State University a dinna tur atan hma a lo la tawh a, kan sorkar tir pawn kan han thu khawm a, draft bill pawh a lo awm tawh a ni. Tin, August sanghnih August 29, 2023 khan Doctor A Lalthangliana khati laia Higher and Technical Education Minister hoin State University tur hi ngaihtuah ho a ni a, Aizawl-ah dah ni se tih a ni. Chu chu engvangin nge MNF-in kan ngaihtuah lo a kan hre lo ti zawng a rawn sawi kha engtianga sawi nge a ni tih ka hrethiam lo a, Kohhran upa tawngkam chhuak atan chuan a mawi lo viau a ni. Chu chu Zoram mipui ten kan hriat a ngaiin ka hria a. 2023 inthlan hma khan hmun dangah Cluster of Colleges hmanga University din a nihna hmun danga mite zir chiang turin zin chhuah ni rawh se tih ten thuthlukna an siam tawh a, khang thuthlukna kha Minister hriatpuina lo chuan a tih theih loh. Kan sorkar tir pawn e hei tih thar leh ngai e an tia ka hoin kan meeting a an zin ta nghe nghe ni. Chu chu hre lo ang hlauh leh a zpm ina Aizawl a dah tum ngawr ngawr anga min bei a min puh hi chu a dik lo a ni. Amaherawh chu kan tlan chhe bik lo. Kan an sorkar a Aizawl ah dah ni rawh se tih lo awm tawh a kha e tun kan dinhmunah chuan a tha nge kan tia kan an en ho a, bill kan pu lut a ni kap pha miah lo. Kan dinhmun en chuan amaherawh chu. Ngaihtuahna te a danglam thin. Hei LDC inziak tling tur hian a hma chuan pawl sawm a ngai a, khawvel kal zel thil ngaihtuahna a lo awm zel a pawl 12 a ngai ta tlat mai. Thil hrang hrangah pawh sawi tur kan nei ang. Chutiang chuan mla hote kan inrawn khawm a, ngaihtuahna kan cheng a, Lunglei lam atangin nat takin an rawn nawr a, sawlaiah Lunglei khawpuiah ruling mla pali kan nei a, ruling mla neih that zia te pawh rawn langin ka hria. Chutiang chuan Cabinet meeting kan neihna ah, Council of Ministers hoin meeting kan neihna ah ngaihtuahna kan seng a, inrawn chungin kan ti a ni. Kan Chief Minister va kal khan ama duh thuin a va puang pawp a ni lo a, keimah hriatpuina in a Minister hriatpuina in Council of Ministers kan thut khawm a, kan thuthlukna ngeiin lunglei a dah turin a va ti ni. RTPCR sawi hlek a, a tang hru mai. Han sawi ngun deuh a, a phu dur dur mai khan State University chungchangah thangthat an rawn duh a, hma an rawn la leh hi a awm viau tho a, amaherawh chu inrawn chungin ti rawh se. An inkar boruak hi a lang ta em ni aw ka tia, Pu Chhante hian Pu Thangte hi lo rawn lo nge ni? An inkarah tunhnai ah an inthlang tur thawm vel hian harsatna a siam nge ka hre lo han rawn zauh sela chu Pu Thangtean chipchiar takin a lo hrilh thei tur a pawi khawp mai. Dawt sawi a, a puhtu zawkin dawt a sawi hi chu a zia lo tak zet a, hetiang hi chuan tih tawh loh ni sela ngun takin RTI te nen thil rawn zawt chiangin rawn ngaihven sela hmanhmawh thila rawn tih a hi a fuh lem lo e. Kan Chief Minister khan dawt a sawi lo tih hi Zoram mipui ten kan hriat atan ka rawn puang duh a ni. Tin, hei Pu Chairman a kan ngawi reng a zpm te min han bei tlawk tlawk a, kei phei chu social media hi ka en ngai tawh lo tluk a ni a, Facebook te hi en a tul ka ti lo a, kan hma lama hnathawh tur hi a tam lutuk a, en hman pawi kan ni lo, kan kal miah miah a, amaherawh chu dawt nen min rawn bei a. Zawhna kan zawh let hi tul tain ka hria. Ngawih kan chuh rei ta bawk a, mnf party leh min rawn beitu a Assembly ah chuan kan Leader of Opposition Pu Chhantea te a College lampang enkawltu Pu Thangtea pawh zawhna ka zawt let duh a ni. Mizoram State University siam a nih lai khan Khawiah nge Pu Thangtea kha awm tak? Engati nge Aizawl Headquarters a awm tur a tih duan a nih lai awm lo ang hmiah Pu Chhantean a rawn sawi chhuah ngam? Pu Chhantean dawt a sawi nge Pu Thangtean Pu Chhantea dawt a hrilh zawk tih hi ka zawhna pakhatna a ni. A dang lehah chuan. Mizoram Politic ah Polytechnic lunglei saw saw ti khawp a chhia sawn a awm a, a ram laili tak mai chu in tunah court case a awm mek a ni. 2021 khan court in thuthlukna a rawn siam a, 2012 atanga inchiah tawh thuthlukna a siamah chuan helai ram hi ah khin a nih chungchangah sorkar a ngawih reng avangin, A khingtute hian nei rawh se, chuti a nei rawh se pawn lo. A a luahmanah hian nuai 88 hi pe rawh se, sorkarin pe rawh se tiin thuthlukna a rawn siam a. 2022 a pek loh chuan college hi kalh ni rawh se a rawn ti ni. Engvangin nge khatih lai huna Sawlampang tuna hmangaih thar thut te hian khatih lai hun khan engvangin nge an ngawih reng? Thil dang a awm a ni lo maw? Mizoram Polytechnic Lunglei laili tak chan thei dinhmuna kan awm lai khan engvangin nge sorkar hmasa kha ngawih reng tih hi ka zawt let duh ni. Kan sorkara February thla January ah kan tan nghal a hna February ah High Court kan kal a, ni 686 in ngawih reng tawh vangin appeal kan phal lo a ti. Khin let kan tum pawn khin let pawn phal tawh lo. Theitawp kan chhuah Supreme Court ah kan kal a tunah High Court a inchiah leh mek a ni. A tum tak tak tu te chuan kan bei ngat ngat alawm. A hmangaih tu te zawk hi tu te nge tih hi Zoram mipui te ka zawt let a ni. Sawlai ngaihven ta thut, ngaihsak ta thut hi kan ni lo a, kan sorkar tir tangin kan um a, a hma tangin kan au tawh a. Khatih hun lai khan mnf sorkar kha khawiah nge awm tih ka zawt let e. Lunglei mipuite hnenah pawh hian ngaihdam dil hi an ba khawpin ka hria. A dang lehah chuan term hmasa khan college sakna atan sum a lo chhuak thin. Rusa an tia college sakna tur atan hei kan hriat tam deuh chu Samagra tih hi nia. School ah chuan college ah chuan Rusa tunah chuan PM Usha tih a ni tawh a. Chumi tan chuan sum a rawn chhuak a. College ho ah a lut phei a, hna pawh an tan that hmain Tunge a vai vai a contractor te hnena sum pe tur a ti thin? Tunge minister hming hi ka zawt duh ni? Mnf te hian min chhang thei em? Zawhna kan zawt leh duh. Government Aizawl North College ah sawn a ban a kawi a, a bim a kul bawk a, kei ngeiin ka ko a, secretary te an rawn kal a, an report ah chuan a ni lo lam daih min chhang. Amaherawhchu chu a hmunah chiang sia college zirtirtu te saw lo zawt rawh u, a ban a kawi nge a bim a kul tih chu. Serchhip College ni sela a chunga far nasa lutuk a, false ceiling a dum vek, kan sorkar hnuah ka va tlawh tawh, dum vek mai ni. Mizoram Law College a sak dan tur ni lo lutukin an sa bawk a, tu Minister hnuai sak nge tih hi mnf te ka zawt let a ni. Hna thawh tan hma a, hna thawh tak tak hma a, Pawisa lo la duak duaktu contractor te leh a phalna petu lo va phone thintu college lo va phone tin thintu kha tunge tih hi ka zawt let a ni. Sorkar hmasa hnuaiah school ah electrification tih nia kan sorkar hnuah hna kha chhunzawm a ni. School zanhnih chuangah electrification tih nia. En lo zawng zawngah hian room khatah light pali te dah tur a nia, capping tih vek a ngai, a wire pawh khuh vek a ngai a, khatiang neuh neuh kha ti a ngai. Tuna hna chhe lutuk, capping pawh tih loh, wire pawh chhe lutuk, hei tu hnuai a tih nge, tu ruahmanna tih nge, tunge thianpa petu tih hi sorkar hmasa ka zawt let a ni. Dait Saiha hostel hmania kan va tlawh a, tunah chuan Dait Saiha ai chuan a tha zawk hret tih hi kan tehna a ni tawh. Tunge satu? Saiha ah tute nge candidate atana Sangni 20 pathum a hmangtu kha ka zawt let a ni. Ani ngei chuan sutah kan va kal a, a lo sawi a, tunge pawisa laksak tih hi ka zawt duh ni. Dait Saiha Hostel sakna tur atan sawn sum tam tak sanction a ni a, sawti khawpa chhia chhuahtu saw tunge, tunge ruahmanna siam tih hi ka zawt let a ni e. Tin, Pu Chantea hnuaiah nia school te a lo kal chho a, Samagra Shiksha hnuai hian lehkhabu leina tam tak a awm a ni. Kum li chhunga a thianpa hnena nuai zanga 40 chuang lehkhabu supply na petu hi tunge? Tunge a thianpa chu? School tam tak satu kha a ni em tih hi ka zawt let duh ni. Lehkhabu supply nen thlenga an lo inpek dan hi enge ni ta ang tih hi ka zawt let e. Tin, an sorkar khan sports goods an lei a, bungrua an lei a, nuai 200 chuang man te an lei a ni. Restricted tender vekin an ti a, a file ka la a, accounts khawih tawh thin ka ni, audit ti thin ka ni. Audit para angin ka inzawt, ka inchhang a keimah. Engvangin nge performance bank guarantee te kha awm loh? Performance bank guarantee lem an siam ah khan enga tinge banker hming leh a supply tu hming te in an theih? Tu hnuai a ti nge tih hi ka zawt let a ni. Khatiang thil lem lutuk a thil supply a kha ram veitu, ram hmangaihtu tih a ni thei em? Kan an sorkar a football an rawn supply kan en a. Football ah khan a bawm ah cheng 170 tih kha maximum retail price a ni a, cheng khat tih hian thai thla kauh a. Sangkhat zariat sawmsarih kha sangkhat za anga supply an tum a, kan inphal lo a, nikhat chhungin nuaih 30 leh tih sorkar sum kan save. A dang pawh sawi tur awm, tu ruahmanna hnuaia tih nge min chhang turin ka duh a ni. A dang leh ka zawt leh dawn. Sorkar hmasa hnuaiah khan zirtirtu zaruk 50 chuang a chiah chiah phei chu RTI ah te pawh awm sawi tur a awm. A dam zawkin kan ti nge zaruk 50 chuang. Advertisement tel lo a la tu te hian chhunzawm zel an tum em? Zoram thalai min chhan sak turin ka ngen a ni. Nu leh pa te theihtawpa an fate lehkha zirtira thingtlang atang khawppuia zir tura an tana theihtawp chhuah thin tute an ti beidawng leh dawn em tih hi ka zawt let duh a ni. Dan hmangin kan la e an ti a, Sangni 15 ah Thutlukna siam a ni. Sangni 19 ah sorkar hmasa khan rules thar an siam a, an paih bo leh vek a. Sangni 15 dan kha a la beh chhan tang tangna chhan hi eng nge? A thusawi ngei pawh ka en a, a Nehemia tih te rawn sawi a, a tunhnai mi ni lo, a hma mi leh zawk kha nia. FCAA chungchang a sawi te, Pathian thu a rawn sawi a, hrem tlak a ni tih thu te a diak diak chuan ka sawi lo vang. Amaherawh chu tuna zirtirtu kan lak dan nen chuan a inang lo tawh khawp mai. Advertisement kal tlang thlap thlapin kan la a, thalai tam tak beidawng a awm te khan kawl eng an rawn hmu ta a, chutiang chuan kan bei a ni. Pathian reng leh kan ram tan ti chung siin mnf leh kan chhungte tan an la ti chhunzawm dawn em tih hi ka zawt let duh a ni. Term hmasa khan Pu Ziran a saw lamah sawn lemang kan der a ni hetia LADC chungchang chhim lampang chungchang a sawi a, Congress a sawina a ni. Chungte nen chuan tunah hian lemang dertute nen an thawk mek a. Eng angin nge an support thut theih? Khati khawpa house ah lemang kan der a nih kha tia a video kha lo en rawh u. Mnf khan sorkar lai nih an nui ham ham a ni. Khatianga lemang dertu an hmuh hniam te nen tunah hian an thawk ho leh mek a. Singni sanga chauh min petu te, lemang min dertu te tho kha An ni tih an inhria, an thawk ho a ni mahna. Solomon lem an at der leh dawn em tih hi ka zawt leh duh ni. LADC mipuite hian lem ang min dertute hi vote kan ba em? Development a kan hniam chhanah tute nge mawhphurtu tih hi lo ngaihtuah turin ka ngen duh a. Lem ang dertute hi vote leh kher A tul em? An phu em? tih hi Salam mipuite ka zawt tel bawk a ni. Mnf in kan sorkar chhungin thil tam tak kan ti an tia, an ti reng, an ti lo kan ti lo. Sorkar hmasa min sawisel vak vak a an ti a, An thil sawi, an thil tih chin kha kan sawi ni mai. Tunah kan hma lah nan rawn sawi sel a, a in hun laiin ti hian in ti ve bawk alawm kan ti an haw em em a, sorkar hmasa an sawi sel vak vak an tia, sorkar lai an sawi sel ve tho sia an ni pawn. An hun lai khan eng nge min pek? Chak kan inti em em a, sorkar hmasa khan, Kum 2019 atanga 23 inkarah khan High and Technical Education, hei kan official ten a min lakkhawm sak ania keimahna ka phuah chawp a ni lo, College tih changtlungna atan Vaibel che 37.65 an hai chhuak a. Zpm a rawn sawrkar hnu kum hnih pawh tling loah Vaibel che 122 chuang kan hai chhuak tawh. Mahni insawi chhuah hi kan thiam lo a, han infak te hi kan thiam lo a, amaherawh chu mipui te hian an hre chhuak tial tial dawn. Tunge sorkar chak zawk chu hriat dawn? Ka hun inpek a zo, ka inpek ve a zo tan a, ka tui lutuk ang tih pawh hlauhawm. Zawhna inzawh thui hi. A tum lo thleng thleng kan inzawt ang tih hlauh mai. Nakin a inthlang leh tur kan nia, khek chin te pawh kan nei a ngai a, session a kan sawi tur te pawh kan khek a ngai a, a document kawltu kan ni tawh sia, kan duh tawk hri nge. Ngaihtuahna lo awm ta chu zpm sorkar loin mnf lo sorkar ta sela tih kha zawhna a rawn awm leh a, thalai tam tak an beidawng chhunzawm leh dawn a ni. Hna chungchangah school ringawt ta pawh zasarih dawnin advertisement tel loin hna an lo hmu thei chuan department dangah eng angin nge hma lak a ni ang tih ngaihtuah pawh hriawm khawpin kan tawng a nih kha. Sorkar leh ta sela thalai beidawng inzan nge awm ang? Nu leh pa rilruna inzan nge awm ang? Sorkar hnathawk ten engtikah nge hlawh an lak ve ang? Tuna thla tira a tam thei ang berin a an lak ang hi an chhunzawm zel angem tih hi zawhna a lo awm leh a. Health care ba a damlo te Phai an kal leh lo hun tawh a, sum an nei si lo, hetah an lo pe tawh lak lo si, sorkarin a rulh sak thei bawk si lo, a rawn chhuak thei bawk si lo. Khang hreawm tuar kha sorkar leh ta sila eng angin nge an awm ang tih hi. Khati zat ba kan han pe thei ringawt te pawh kha sorkar chak nihna chu ni, mipuite nat ruala na sorkar nihna a ni. Min bei min bei a, zpm chu a sawi lo ang a awm tih te kan sawi angin kan awm nasa lutuk ai kal kan ti tawp ang kan te kan ti tawp hei te hi kum 30 40 dawn an tih thei tawh loh kan ti a ni. Min rawn bei leh hunah zawhna ka zawt let duh a rawn sawi leh ang helai kalkhawm te pawhin i zawt let ang u. Eng danglamna nge siam in tum? Zpm sorkar heti hian heti hian rawn ti lo hian eng danglamna nge siam in tum tih hi zpm hmalakna bakah hian eng nge kal in tum nge zpm kal dan hi tha in tia sawisel turin rawn zawng deuh mai mai chauh tih hi lo zawt let rawh u. A thar sawi tur hi nei lo reng reng sum kan sem leh dawn, nuaih thum kan sem kha kan chhumzawm leh ang tih vel. Power chungchangah thil thu thar an nei tawh em? Turaw Pu Maro. Power chungchangah thu thar sawi tur an nei em? Zirna chungchangah thu thar sawi tur an nei em? Kawng chungchangah thu thar sawi tur an nei em? Kawng a chhe tih a kawh kha a ni mai. Sorkar ila chu heti hian heti hian ruahmanna kan siam e tih tur hi an nei lo reng reng. Thil tha tiin intihsiak ila. A tih dan tur i sawi ila, i in um ang u. Debate te pawh kan cho ka ti thin. Party a kan luh ve hma ah ram kha ka lo vei ve bawk sia. Congress sorkar lai khan ka Facebook page ah keimah mal tawp mai khan sorkar lai kha open debate ah ka cho pek a. Ka post pawh ka la paih duh lo. Kan sorkar tir pawn min rawn la zawt a pakhat in en leh ru ka tia. A link ka la pe a. NLUP leh kan GSDP inlaichinna. NLUP vangin kan GDP, kan GSDP hi a chhang tih kha hotupa berin a sawi sia. Debate puiah ka cho a, chip chiar takin ka tal tun thleng chuan a la ngawi hrih chu ni. Ai, intial buai buai ang u, inbei buai buai ang u ka ti ni lo. Kan in sawisel a kan tih nih chuan a tih dan tha tur nen, a kal dan tha nen i insawi ang u. Zpm te kan campaign kha lo en thin rawh video. A video ah khan kan sorkar hmasa ten heti chen min hruai tawh thil tha tam tak chu min pe. Amaherawhchu hei kan thlen chin a ni si tiin kan sawi thin. Thil tha lo a engmah an ti lo, engmah min pe lo tih hi kan sawi ngai ka hre lo. Kan fimkhur lutuk, sorkar hmasa te khan hall te min pe a, airport te a thil tam tak min pe alawm. An buaipui hun leh tha pawh an seng a ni. Amaherawhchu state dang nena kan inkhai khenin hei hi kan dinhmun a ni si. Chuvang nu chuan mipui ten hei ai sang hi kan phu ni tiin kan au thin a ni. Chumi ai sang zawka indah tumin zpm ten kan theih tawp kan chhuah a, kan thiam ang tawkin Hma kan la a, min rawn bei eng ang pawh ni sela, a ai chhan hriat loh chuan zpm te hi kan tih dan hi a tha ber rih a ni. Ka duh tawk dawn. Ka zawhna hnuhnung berah chuan a Pu Chhantea kan zawh ni ta sela, mnf Senior Vice President Pu Thangtea hi Leader of Opposition atan i kian dawn em tih kha ka zawt a ni e. Ka lawm e. Awle vawiin chu a man hla hle mai. An Minister te pahnih atangin an department chan atangin thu ngaihnawm tak tak mai kan hriat tur ang chi te tam tak kan ngaithla thei a lawmawm khawp mai. Tichuan. Kan hun kan ti dawp dawn tawng a, hei tawngtai inkhawm te awm dawn a, kan hun min khar sak turin tawngtaina min khar sak turin kan secretary Pu Hruaia kan sawm tlat teh ang. Ani hianin tawngtaina mi rawn neih sak sela, hetah lo chho sela, kan vaiin ding ila chuan kan hun kan ti tawp dawn nia.